khuat lai lam to a ram hnuai phul hun zau tak ron langin tlerol pakhat hudi ha amel khu botlat hian a phone in engthla emo hi alamol mola athalak chu college kallai kumsomni pakhata upa hidder price ruang alo ni rang mai ama thatu te chuan amaya chuan ke an ziak boka athalak chu dark web a site pakhata an upload ta ani chu site a chuan tual tha na kai noi thalak tam tak mu tur awm treu bok tual thatu ho te chuan an follower ho te chu tual tha shelo turin an fui sau sawa abik takin mei chefel le duam takte phei chu code name a Christy voin that nge turin an injir tir train Christy thumal trobul chu isua zui tu tia tonga lak ni in mi an tha piang in pathian that ve anin ngaya an satanic le an follower te hna chuan an mi tha te thalak arang theang bera upload zungzung turin an cha bok chuti lai chuan college student ve tho Justin chuan azir lai baka abial pa Aaron boy puitel angaya part time job ala nei cheu bok nen a in dai lo ve hle sumle pailama har sanna to wangin Thanksgiving apo a ho ve thei talova abial pa ne na in thlain an college campus a ama in holiday alo mang ve don ani zanlama chuan an security guard wine chu chibai zoi pa in basement lama thomno bal suk tura chuk thak puya corridora a kallai chuan light aron thim zuk zuk mai a hlau thong chu le le tumin anin hera thim thama chuan meiche pakhat ne na in tok thut a trade thot nge amai ro chu vanei thak takin a roommate Nicole lo ni renga a thian nu chuan ama thomno po kep ve ngal turin alangen zui an tu dewa chuan Nicole chuan in thlashung dewa ron bia in holiday mang tura a chungte a zui ve ngai thule a roommate mani chawa han kalsan chu a hre thu a soya abula zin ve mei turin a som ve ngal bok amai ro chu amoni lo em wangin Justin chuan polai deuh hian alo nara mania khosak ero a hre ve hle Nicole chuan a BMW chabi chu nu chein a tula pianga in thlashung haulova lo mang lop turin a cha in thana na anin kwa wangwang nu chuan a kalsan ta ani chol an man lai chuan Justin chuan hun ol to khanan thil engemaw alo tikwala tuya chen lo le lekha chiarin hun a mang thin tlai khat chu an gat hna mamolama a chhuat tur thu a hrila a thian nu Nicole kar kengin dorlam awa panta ani gat dang pakhat Dave hna po akalna tur a hril bok chupa chuan gate kharnan darkar khat chi aum to thule kirle vat turin alo cha dor chunga chuan nula pakhat hoodie le sunglass nena in thuam deuh up hian ron panin a hming violet ani thule a BMW car chu nal ati thu ron hrila Justin ero chuan anel te chiam lo wangin akal san ta dai ani a thil leina bila pek lai chuan chunu bok chu ron lang le in cashier chu aronin nial puya a sunglass man chu dil tlom phet atum bok cashier chuan alo rem ti bok chi lo buena a chuai chuan ti in Justin chuan poisa pek sak mai atum ta chuta violet chuan yellow in roll ve chul lo tia havin Christy ti na ko zuya chum hnu chuan a thian te nen an kalbo ta ani chu vele Justin chu car alutin man mo takin atlan ho ngala kung laka engi lo mok don a hre haulo reivak lawa chuan violet le a thian a chuan an lo ti ding tangeya tlan chhiat a tum point an zar boi ngal char bok du toka an chhai kwal hnu chuan an chhuwa zalen ta a campus awa thlen chuan wine chuan thil dik lawa om ni a hria in har san a tole to lo alo zota Justin chuan a thil ton zong chu a hril ta ani an security chuan thei to pa lo thlamuanin campus chhunga na chuan an ven him tlat tur thu alo hrila room alu hnu chuan a bial pa chu kholin engkim avashil tavek ani Aaron chuan thil thalo zok a thlen le hlavin campus lamaron kirle mai chu aril ruka amero chu Justin chuan in thlashun omati tak dewa wangin angai tu om tolo thu alo hrilta ni chuti lai chuan wine chuan Dave chu kholin amit lo len ve deuh turin avacha zanlaya chuan Justin muhil lai chu aron har chuak lol mai thil engemoni tak hian amola athawa manin atiril akhur mai ani thil thalo tak lo thleng tura om ni anga in
an security guard wine chu avazong ta a chuti lai chuan an corridor light te chu alo thim zuk zuk bok thok le khata anu atongin thom mak tak a hret a thut mai chu chuan ati man mo zol sawa chuti lai chuan mel hriat lo tuemani hoodie le mai korin bel hi room pakhata alo biru karbok guard chu ava mu tak lova chuan a let le a laptop a chuan mishing in mai salai video hi alo in play zui web browser hon lai chuan internet connection po chhia ti mu chuak le a chuta tukvera dak chuakin wen kongkal lai chu ava muta ani theito paringin ko vok vok ma se ruwa suria beng chen em awang chuan wine chuan a hre thei lova a laptop on le lai chuan thoma hrele tatlan mai chuti lai chuan a computer chu an ron hack sak zuya a laptop screen a chuan ke hlir hi a in tlar ta put mai ani an hoile le chia chu hoodie ha tuemun hian alo din chil reng to a akuta chuan cutter a hum bok mel hriat lo mai kor wa chuan abial pa nena an thalak frame te chu vom ke sakin aron ti thaya thisen chua achak mel viau le ngal Justin mangang chuan tlan chhona tur dapin in hnuai lam apanta a kong ka pui chu pon lama crowbar in alo in kaltlat mai tlan chiat tuma mundanga pan le lai chuan mai tuam dang ron in lar zui an jinga pakhat chuan electric current chu aron ti top dai bok room endik tura wain ron kalkol lai chu violet chuan alo be thuta baseball bat mangin avot thuta ani ain hum him na le athamwan pui ve beran tha saklai chu Justin chuan hlau le thabar takin alo thlir ranga ti theidang anei bok si lo pui khoi tu te zinga pakhat chuan banga lian tak hian ke aziak ta a chuta zet jong Justin chuan an na thap tak mewa tlan cheta hun to ti a hailo amai ro chu thim thama tangin violet ron chuak thut Justin chu banga nem betin Christy ti na ko zuya Justin chuan Christy ani lo thua hril lai chuan violet chuan ming thar ani thu le reilo te a an tha tur thu a hril ta piap piap mai ani chuta a phone phor chuakin poisai lo nula an rig rap lai chu video in a record zuya misual lukhu nu chuan pathian hne na chanpui dil tur le ramsa angmaya an chhai kwal chhunjom tur thu hrilin a chhuwa zalen ta ni hril non ngai lovin Justin chu atlan chhenga la chuti lai chuan violet le a thian te chuan an ron zui ve bok van nei thlak takin room chhunga a in kal khuba tukvera tang chuan a rel ru thei ta hlau mai amai ro chu pon ava chhuwa chuan an thian nu kar po kha an lo ti chiat sak vek to te ava mu chuaka chuwang chuan malam panin atlan chhunjom ta ani atopa chuan an cafeteria kitchen ava thleng hlol mai room chhunga eijon na bungrua te chu mang tongka in misual ho ru lak pe nan thom eng mo hi siam chopa man mo takin parking area lam ava panta ani abe sei lo tak main car chhunga chuan deiva ruang alo let ngat mai mithi chunel te chiam lo ma se du than tur dang ani miau lo awangin cha bi emo man ro dang man thei tura pianga dap chhunjom ngala ama ero chu engma mu chuak lem lo chuti lai chuan misual ho chuan an bulloka thoman ron nei le ta man ngo zetin atlan chon le ngala atopa chuan an sports ground enkol tu Scott an hne na va thleng ta ni wain le Dave thi dan te achunga thil thleng engkim mai chu rang takin an hril fia zungzunga Scott chu abang bo hle mai chuta a phone a zon hlana lo thulok turin a hrila ama ero chu awa muta mai lo le ngal reivak lawa room atang chuan shotgun kengin a ron chuak le ta ni chuta Justin chu a uibula lowom tirin misual ho ma chon tur chuan a pen chuaka ama ero chu trial thum na satak azina wangin khomwa toy du hle mai chuti lai chuan Scott a ui chuan apu alo zui ve thuta reilo te am sual ho chuan an lo tha sakta ni awi ruang le thisen bonwai a mu ta ka chuan Scott chuan a hlau thong ve ta dewa man mo takin Justin hne na aron let le kongkabula misual ho alo chan chungin a phone lo wazong chuaka 911 call wat turin a hrila chuti lai chuan anin bulloka thomaron om le ta silai ne na awa chuak chi chu a be seilo na lama tangin an ron be thut mai misual ho chuan man betin kholaya an nu chuaka pipu waina anung chungin an khai hlumta ani chuti lai chuan Justin chuan phone chu lovazong chuakin 911 operator nen anin beta a Justin chuan misual pali in tha tuma an beidan engkim chu hril zungzung pa in an college library chunga aloin kalkhum tur thua hrila arang theang bera police ron tir vat turin a chabok amai ro chu caller ID anen chianga 911 ozong alo nilo violetin an maintenance number in tara tongkhan Scott number alo hrechuaka Justin biruk na hriat nan alo call der mai alo ni chu vele misual ho chu library lampanin an ron thok
chuak zuya chuti lai chuan Violet bok chuan Justin an en thak na le an na video zong chu aron thon rui mai atopa chon message toi te thonin anin kwa lai thla han lak vel chu nuaman ti thu le tuna ero tha hun to thu a hrilta ani message a chhiar zo vele a phone signal chu an di jam sak nga la network a bo vek chuta mi sual ho chu library chung ron lutin atop nan tak tak tlan chele turin an hrilta ani atlan chiat pa chuan Scotta phone a alarm setin kil khata an the zawa alarm ri chuan mi sual ho chu abum chiang kher mai amai ro chu ti sual poi tak anei in chung zola ber kher alo han tlan chowa tlan chun zom na turom to heklo le mi sual wal chuan an ron hual tran ta Christy tia an ko na chan chu a mel that wang le karnal tak anei wang ani thu te chu record chun zom pa in an thrila du than tur dangom to heklo le in chung sang atang chuan azuang thata thuai mai ani atlak na lama chuan thingzar te chu abo thazut zuta chu chuan ain so na lutuk tura lo veng ve deu ake ero chu na ati ema wangin akal bai deu sui ani ram hnuai lam panin atlan chun zoma amangai venturin abialpa erona arom kalve mek ti renga hrilo eronan campus chung ron thlen lai chuan Justin chu alo bibo dai maya anin nang talawani engma hrelo erona din mun po a hlom khopang le Justin emotia azui mek chu Violet zo kalo ni renga chuti lai chuan abialpa ori chu hriain Justin chu aron tlan let vele mek bok erona chuan thil diklo omti a hriat chhuah meu chuan atlai zota misual zinga pakhat chuan apuma tak ka vit thoi meya aka po chhon lovin a chat thlangal Justin thinrim chu apuak ke lo chau to a abialpa kar chu tinungin misual zinga pakhat chu banga asu phei ta thuai meya ataksa zongjong per vek khopin anor bet ta sia mai ani mei chanun nem le poisoi lo tha tuma an che lain an thian pa thilai en tu zoka atang ta dai mai chu Violet chuan mak ati kher mai chet na chang po shelowin alo thir daw dawa Justin chu gym lam panin atlan le ta chuta chuan abialpa in amangai thu a hrilai te chu play in lung chetakin a trapta ani amai ro chu misual ho thom hriat chunjom le ta ka chuan in ngai tua lungpuam na pan om lo ti hria in tran mun alo siam ram ve sawa chuta tui hleu na tarmi chu la chuakin swimming pool a abiruta ani mai kor wa pakhat chu swimming pool bula ron kalin aron hoi kwal vela akal bo nu chuan Justin chu thuthleng noya alo ve in son lut le hun rem chang melin mai tua ma chu alo chang let ve taran mai aril rulak pe nana pula atui pipe da misual pa in ain fi alai chuan nunglama tangin ron pan phei cheta tui hlewna tarmit le erona kar cha bi chu humin amaya tak anek ta thuai mai ani misual ina baseball beta wo atum lai chuan tuya abo thua swimming pool chunga anin khoi noi chunjom Justin hi tui hlo thiam tak ania wangin tuya nana chuan ne thei ani lo reito kanin man be nu chuan mai to ma chu azal ta chu vele abet chu chu sakin tuya ta chuak ta ani misual pani an lom chewa thoven ngot thei ero alani lo Justin chuan perek tam tak la chuakin abet ken laya chuan avua chuti lai chuan misual zinga pakhat chuan swimming pool aron thleng ve chi abok abei seilo takmaya an thian pa ruang tui chunga letreng mai aron muta ka chuan ashok hle mai chuta a phone phorin thla an lak saka in bolna room lampanin alut pheita ani mai to ma chuan in bolna rooma parda ta chu amal malinan keu phei dia ta Justin phunrin yom takha hria ta ka phei chuan a phur to kher mai amai ro chu parda pakhatan keule lai chuan phone ri mai tia mu chuaka Justin chuan nal takin alo bumlet vereng mai bumani tia in hria chuata ka chuan an hoile tale chu vele a hnung chu a ridupa baseball bet le perek chu abur ta vu mai an che dana nun rong boka midang an ti danang che in Justin chuan athung ru let ve ta acha thak lai chuan Justin chuan cho tak ro ti mel hian alo mel renga chuta misual pa phone chu phor chuakin Violet message chu a reply saka Justin that fel diam to angin ava in soita ani chuta Violet chuan kara alo nga tur thu aron hrila Justin chuan rin hlel oma a om lo nan pon lama alo chua ngal tur thua hril ve bok Violet chuan Christy ruang thalak chu upload ngal turin a hril chun zoma chuti lai chuan Justin chuan dark web a an mitha sang te video le thalak chu a mu chuak ta ani athil mu chua chuan ati saphat mai chung misual ho zinga aladam om chun an boss Violet po chu atop thenga ma chona tum le ta hlothling takang mo swimming pool en kol nana an man thin bol hlo te chu phor chuakin chemical kang du tak mai asiam chuaka chuti
lai chuan Violet chuan Aaron le Justin te thalak chu suwa samin an mi tha to te thalak an song bol dan angin alo thai cheve mek bok thok le khata Justin ron lang thuta a chemical siam chuan Violet avathe ta ani atam tham boka a khului lui mai kara tonga aron chualai chuan Justin chuan mai kor phelin a thian te hawa tha sak vek to thua hrila amai ro chu athu soi chuan Violet chu atizam lem lo ni in alang akut dinglamin katar ahum ran bok vi tuma aron tho chhuwa vele lighterin alo hliau ta zeu maya a chemical the phekha akang thadu kher bok nen Violet chu a al ta hluah mai ani theitopin talvel ma se mei chu akang da tol mai si visual boss thitur chalchang vel chu Justin chuan video in alo record ve ta thunga andak we pho tunu kang lai chu an mani website ange upload ve ta sak mai le chuta visual ho phone vek chu mang tongka in police ho chuan poi khoi tu ta chu an chui chuak ta vek maya Justin huai senazara Christine hunting game po chu atop lenta ani video mu nom tak tak mu chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia